Ṭapin hringnun kan chhiar a, kan tum van nuam kan thlen hma loh chuan lungngaih ṭha a bang lawng e. Vawiinah Pu Sino Khara te in kan chhung mek a tihian kan chhunga a hnuaiah hian hmun li ah kan chawk a tin a ban kar tinah hian hei vawi vawi thum vel kan chawh chuan a daih vek tawh turah kan ngai a khu lamah khuan ah refreshment lam an awm a hetlamah rawra thiar lam te hei rawra a rawn thleng mek a tichuan vawiinah hianin tuna kan chhiar theih chinah hian mi 45 kan thawk chhuak a tihian hetlai chawp bakah hian inhnuaiah balu rut pawl te balu thiar pawl cement thiar pawl rawra thiar pawl te an awm leh vek a heng ho hi a chhung team an ni eh Pathian zarah hma te ah Pathian leh member te zarah hma te ah kan chhung zo turah kan ngai a ni. Dar thum leh chanve a pel a kan chhung zo a tunah hian a rau lai ber an bei hlawm a ni kan naute a rau khawp mai hei umm he tlamah kan vice leh kan secretary an ei a umm tlamah kan senior te an ei bawk a umm. Ei teuh ru aw. Va dawh nawn leh ru a sa te kha aw. Umm. Lungman va ei leh va dawh leh rawh. Ei duh tawh lo a. Umm. Vawiinah hian kan inchhiar theih chinah hnatlang mi 53 kan thawk a. A then Umm. A then chu ei lo ten an lo haw palh a pawi kan ti khawp mai a tlama kan senior te hei a hetah hianin group battle an lo nei a Joshua group leader leh Mosia group leader in tu ei tam tam lawm awm e lawm awm e he vawi chu kan an hah hlawm hle mai kan naute.